Mizoram eng industry hinga lian thebera inrin min tita se tourism department min chantir wang nilowin tourism katianga tunai hianin alian don kan hmabak hian tourism minister laking lava chuan tourism sector a state sarkar chu a hlau zawngin a local to thin ani po in tuna investment anti hian nakin lama chuan sumlak lo ati pun thoi an be sei ti asoi Chibai regular tun din huna kan Mizoram tourism industry hi cheng vaibel chizali borvela luaniti kan lo share Mizoram state tourism department in atarlan danin kum sang hi pakhat khan tourist sing hi zanga som pali kan neya he hi Hripui len hun lai vel khani kum sang hi pakhat sang hi pani khan kozin noi khat singklu sang hi kan nei le heti hun lai hi Hripui kiam dem hu khan ya zawngin mikhual anon lubel tran le ta kum sang hi pani sang hi pathum khan kozin noi hi sing hi sang hi lai kan nei le boka hemi kum hian calcium ke tak nei ma kan son chho zela kum sang hi pathum sang hi pali khan kozin noi hi sing khat sang ko kan nei le hemi kum hi chuan hmasawnna mmc lo khan ngai kan owa kum sang hi pali sang hi ma kum yang ta chung kha chuan tourist nuai nga sing hi sang li ka soina liang nuai nga sing hi sang li lai kan nei hem mai ni kum chat kha chu sai rang thleng en rel ram lu ta ring phak ba gin so jing kan na te ko kan thel chu khwalzin nuai nga sing hi sang li te chuan Mizoram an thlen chhungin eile in thlenna le chungdanga sang sari zanga mikhualte'n hmangin chu taila mi nuai nga sigi sangli te hian Mizoram a cham chungin cheng vaibel che thum song pop thum anon pang pinani tuna Mizoram tourism industry hi Mizoram mobile phone industry tlukse ta hlu ni to han nge to me chinila Mizoram a hian mi nuai som pathum chuang kanoma Mizoram mi nuai som hian smartphone hmanganga ngai taila chorwalin mitin hian cheng si kha sang hi man borwell smartphone hmanganga chut bokila kumthum dana phone thak thina ngai bokila kumthum lem chunga Mizoram mobile phone industry chu cheng vaibel se sang kha chhi borwell ani chu vaibel se sang kha chhi chu kumthuma kan sem chuan kumthum lem ta chung khan smartphone leinan cheng vaibel se jali kan pang tinani Mizoram khwalzin local ten Mizoram chunga sum an manzat le Mizo mikhualte'n phone thar le na sum kan manzat hi ai tluk tau rang to tourism hi mun nuam tak le view mo tak chau an lo kan ram chunga mobile phone industry ang se dalian economy kan siam ani zo tun ha tourism ma kan son hi thil ro pui takani Mizoram hi amoy em Mahse kan hla em thin tuna chuan sai rang thleng in rel aron lut to khovel hian ol sam takin Mizoram moizia aron hu theita pathian in rammoi takmin pe a chu kan van nei na ni chu kan rammoi na chu economy rim thlaka chantirila kan rammoi na hi khovel hua fia takin phochuak tur kan ni Mizoram hi tourism a hloting turin awan nei tok to a tuna chuan kan chet ahunta zona lom ta chu phone thar leina na sum kan man chuang zat hi engtin tourism atang yan sum kan lak lu me ti hi ni mikhual nuai nga chuang local te hian rian na hunan mamo feka room pakhat hi jang khada cheng sang khan zanga in ria hotir taila thakhada ni som panga chau mikhual nei po nila thakhat chungin cheng sing hi sang hi zanga hlo theina ni room pahni kan nei phei chuan thakhada cheng singli sanga hlo theina ni chu pindanol thianghlim le felfai kan nei chuan khwalzin te thlenna ta na siam hi afu chhome ka zel chu ani hi tourism department noya cheng sakha da tanga cheng sangthum borwell in homestay registration ati theya mikhuala bik tagin ram dang le state danga tanga local te hian sarkar Hripui lova in hian lautrin kan homestay official registration kan nei ani chuan kan homestay thenkhat tourism department website a lang ve dona bangvela sarkar certificate kan tar ve thei to dona ni chu
chu chuan mikhualte ril ro he hmun hi hima a thianglima sarkarina endik vekani ti rinna siama Mizoram Tourism portala kan contact number le kan homestay thalak tarlan ani ve don ani kan tourism minister putete marian Mizoram Tourism hi khovel ma pawchu atum tlat awangin I register ani chuan global map I homestay a chuang ve don tinani Mizo te chu mi biang biak thiam le mikhualte'n thiam kan mi hrim hrima chu kan thil thiam chu sum a chantir theina hun rem chang kan nei ta he hun rem chang hi hmang tangkai thiam tan chuan avahan lu take khozin ten kan ram anron tlo hian kan nei in siam te atuizia kan phochon na hun rem chang ani han ngei to mala khoilong an chuan ni khwa reng reng hian tum po hian engemaw ei tur chu kan zong thin hrim hrim Tourism Department hian Eat Right campaign an kalpui meka street food dor nei te po hian fakom thin khop mai kan ei in siam te kan ti thiang hlim tanga aman thu lai chu mitin kan sum don thiam dan azirani to mai kumliam ta December thachung khan Tourism Department hian kum top limam tak mi puite in siam saka December ni som panga tanga ni som hi pathum khan lamwala winter festival hmangin mipui tam tak kan pung khoma mikhual tam tak pon aron chim ve ni kha kha huna khan dorte te dinin zortur nei ten in thanna hun rem changa an hmang tangkai hle bok December ni som hi pathum khan winter festival kharna ni pa formin Mizorama avoi khatna tan Christmas costume parade yan tak kan neya hei hian cultural identity a siama mikhualte tan po hmuno matling theyo me December ni somthum pakhat kumhlui thani khan sapor hmu toi tlang sunset an tia kumhlui thani a nitlatur thlirna remdeuh le adventure hiking pa theina siam ani boka hei hian khotwal mi te tan kongsang sangin sumla luna siam bokani Mizoram Tourism Department Minister Pu Lalhinglo Marin Atarlan Takangin Mizoram hian official tourism calendar kan nei theita hei hi along khop mai March tha chapcharkut July tha Plug and Pay Festival October tha Anthurium Festival December tha Winter Festival January a Pawimawh Cherry Blossom Mizoram hian kumkhat chhunga kan hmachop official tourism calendar kan nei hi kan va nei na lian takani achan chu sumdona chuan planning hi pawimawh ma sampera calendar mumal tak kan nei hian Delhi emo Mumbai emo hun sang sanga tourist te tan khan aloin ro man lok thei dona chu chuan kan economy a hian lokna na satak aron thlen thei ani tourist te tan cholla khun tur loin ro man lok kol sam tonga festival pakhat chau nilovin kumtluanin thil thengawma wangin homestay hotel taxi driver le street food dor nei ten lokna an hmureng theyang kan nam thil lu le festival te hi khovel ma a phaulanna platform thatak ani bok Tourism Department hi sarkar na chau ani lo kan sarkar lai Tourism Department kaltlangin official tourism calendar bo sei sakta nupuite tan kum khachunga sum kanlang theina tu kong ni hon sak tinani sairanga rail mangin khwajin tam tak anon lu luya a hlok na yo ikota on thufing la tak pakhat tumna chung kong om ti ani thina hankai lektai la kong om chung tumna hi om thin na yo atom bera chuan thil pawimawh tak soi ka duwa kan ram hroi tu kan Prime Minister Narendra Modi hian Viksit Bharat India ram hi kum sang hi somli pasaria India ram independent kum zala chuan India ram hi developing country ni to lawin developed country kan ni tong ati fowa amai ro chu heng sarkar malang na tere ma chhop te
mani in hai ko thiam lo tan chuan mitin thleng phak an kher lawang han ngai to mai la pindan pakhata hian kutto mi sompua pakwa om ta se chu pindana chuan mukhe samban hi valut ve se chu pindana mi zong ho sakna chu chorwalin vaibel chete la ni vek don achan chu mukhe sambani hian vaibel chenoi kwa chuang ho sakna ne Mahse kha pindana kutto te ho sakna tak kha chu eng mala ni don chuang lo chu tiang che chuan kan Mizoram sarkarin tourism department kaltanga ma alang na hi thain mumal viau Mahse akong izo thiam ve angai tina ani chu